Nakin lawkah chuan kan thalaite hian chakma tlangval ho leh chakma pa ho hi sar sar an la ti zak zak mai ang tih pawh hi hlauhawm tak a ni tawh. Chuvangin Education Department hian zirna tha zawk aia contract hna an buaipui zawk tlat reng chuan, Vawiin hi February ninga 2025 nilai ni a ni a, hei le kalphung thar Restricted Tender lem tih thu Pu Lianhmingthanga ZK Biker chuan a rawn sawi leh ta piap piap mai le. Zoram Khawvar YouTube channel hi in lo en thin dawn nia, kulh pawn monitoring lam pawh an rawn che tha chho zel e. Sorkar khalh ngiltu an dik lohna huai taka rawn sawi ngam an awm thin hi an awm zel hi a lawmawm tak zet. Pu Lianhminga rawn tang zel rawh. Pu Ruata Sailo pawhin contractor nih a tum phah hial kha in lo la ngaithla lo a nih chuan mahni lawk khan Pu Hriata Changte nen an sawi dunna ka rawn dah tawh kha. Thu tak tak, Zoram hnuk khawih thil leh thu te hi ngaihthlak uar ang aw. Kulh pawn monitoring thu leh hla kan rawn dah chhuak zel dawn e. Aw le, Pu Lianhmingthanga, ZK Biker in restricted tender lem a rawn tih chu i han ngaithla teh ang. Chanchin lawmawm lo tak mai sawi tur kan nei leh tlat mai a, chu chu kalphung thar restricted tender lem a ni. Kumin 2025 January thla khan School Education Department chuan Mizoram chhunga district hrang hrang paruka school building pakua sakna tur tender NIT number two Civil Works of 2024 25 a chhuah a, chung hna te chu ka rawn tar chhuak a, screen ah hian a duh chuan lo en ula, kan sawi thuak thuak ang a. Pakhatna Hnahthial District ah cheng nuai sawmkua panga chuang man, pahnihna Lunglei District ah cheng nuai sawmkua panga chuang man bawk, pathumna Siaha District ah cheng nuai 153 chuang man, palina Siaha District ah bawk cheng nuai 153 chuang man. Pangana, Aizawl District ah cheng nuai 153 chuang man bawk. Parukna, Aizawl District ah bawk cheng nuai 153 chuang man. Pasarihna, Lawngtlai District ah cheng nuai 17 chuang man. Pariatna, Siaha District ah cheng nuai 17 chuang man. Pakuana, Serchhip District ah cheng nuai 97 chuang man. A vaiin cheng nuai 1,235 singriat saruk zali sawmruk leh paruk a ni. Zoram mipuiten kan hriat atana pawimawh chu he Samagra Shiksha Open Tender an chhuah hi State hrang hrang PWD te, CPWD leh Railways te, Ministry of Road Transport and Highways leh All India Radio ten an tih ngai loh angin an chhuah tlat mai a. Tin chu mai ni lovin kalphung hluia Mizoram sorkar awm tawh te pawhin an la tih ngai miah lo thil an ti a ni. He Samagra Shiksha tender mak em em na chu State PWD contractor leh Register contractor dik tak ten an chhang ve thei tlat lo mai hi nia. Open tender ti ve chung siin Register contractor tumah in an chhang ve thei lo a nih chu. A mak khawp mai. A chhang thei tu awm chhun te chu Eligible Empanel Farms under Finance Department Government of Mizoram tih a ni tlat mai. Hetiang tender register contractor te ngei pawhin an chhan ve thei lo. Empanel farm te chauh chhan thei a tender restrict hi India ram khawi state ah mah a awm ve hriat a ni lova. Open tender mak tak, restricted ni si, tender chhuak thar, limited tender, kalphung thar restricted tender a tih loh theih loh. An NIT hi screen ah ka rawn pho lang a, a duh chuan lo en lawk ula. Heta a inziah danah chuan On behalf of Samagra Shiksha Mizoram, The project director invites bid in through envelope system from eligible empanel firm under Finance Department, Government of Mizoram a ti a ni. Heta chiang em em mai chu he kalphung thar restricted tender lem hi register contractor leh Company Act hnuaia register contractor dangte reng reng tumah ina An chhan ve thei lo tura khuah khirh tlat a ni. Empanel farm chauh chhan thei tura restricted tender a ni. Chuvangin he Samagra Shiksha tender hi open tender ni lovin limited tender, restricted tender a ni. A nihna dik takah chuan kalphung thar restricted tender lem a ni mai. A zia lo tak zet zet a ni. He kalphung thar restricted tender lem hi Sorkar hnathawkte Bible kan tih hrin The Mizoram Public Procurement Rules 2023 behchhan a chhuah niin a lang a. Amaherawh chu he rules hi an hmang dik em tih hi han chhui lawk ila. Pakhatnaah chuan Rule 15 sub rule bracket one bracket A ah chuan tender chhuah lama thunei tutin te chuan open competitive bidding hmangin tender an chhuah ngei ngei tur a ni tih a ni. Tin, bracket B ah chuan chutianga an ti lo a nih chuan an tih loh chhan chu chiang takin an ti lang ngei ngei tur a ni tih a ni leh a. Amaherawh chu he kalphung thar restricted tender lem hi chu a chhang thei apiang tana inchuh theih a ni ve tlat lo. Competition zau tak awm tura open competitive bidding a ni tlat lo. Sorkar dan ang thlapin contractor registration nei ten an chhang ve thei lo va. Empanel farm te chauhin an chhang thei a ni. Chuvang chuan he Samagra Shiksha Open Tender kalphung thar Restricted Tender lem hian The Mizoram Public Procurement Rules 2020 hi a bawhchhe chiang hle a ni. Register Contractor te ngei chhan ve phal loh. Empanel farm te chauh chhan phal hi kalphung dik lo lutuk a nia. Kalphung hlui chhe takah pawh khan hetiang hi a awm hriat a ni lo. Chuvangin kalphung hlui aiin kalphung thar hi a chhe zawk a, a dik lo zawk a ni, mi pawn ti se, chu chu he thilah hi chuan a sual lo kan ti thei ang. Pahnihna, The Mizoram Public Procurement Rules 2020 a Rules 25 ah chuan contract hna cheng nuai za chin chung lam reng reng chu E-procurement hmanga tender chhuah tur a ni tih a ni a. Chuvang chuan he Samagra Shiksha tender pawh hi online tender a chhuah ngei ngei tur a ni. Amaherawh chu chutiang a ti ta lo chuan he kalphung thar restricted tender lem erawh hi chu manual in an chhuah a ni. Chuvangin he Samagra Shiksha tender hian The Mizoram Public Procurement Rules 2020 hi a bawhchhe nasa tihna a ni. Pathumna ah chuan The Mizoram Public Procurement Rules 2020 Rules 96 bracket 1 ah chuan Non-Works Department te chuan original work atana an financial power pek ai sang pawh Finance Department empanel firm a pe thei ang tih hi a chuang a. Hei hi an tlawhchhan ni ngeiin a lang bawk a. Mahse he rule hian empanel firm hnena pek theih a tih rualin Anni hnenah chauh restricted tender hmang a pek emaw Works Department leh Organisation danga qualified contractor te an chhan ve thei loh tura limited tender chhuah tura tih a nih thu a sawi hauh lo. Chuvang chuan he Samagra Shiksha kalphung thar restricted tender lem hi open competitive bidding dik tak a ni thei lo hrim hrim. Chuvangin Rules 15 bracket 1 bracket A hi a bawhchhia a ni. Tin a palina chuan The Mizoram Public Procurement Rules 2020 Appendix 3 Code of Integrity of Procurement Authorities and Bidders Sub-Rule 3.1 bracket 2 bracket C bracket Roman 2 ah chuan thuneitu chuan tul lo tak leh tum nei sa ran emaw dan phuah chawp hmanga competitive tithuan awp zawngin engmah a ti tur a ni lo a ti a. A hnuai leh bracket Roman 8 ah chuan Limited competition emaw tul lo taka thliar bik a ni tur a ni lo, restrictive tur a ni lo a ti bawk a ni. Chuvangin The Mizoram Public Procurement Rules 2020 han bih chian hian he Samagra Shiksha tender kalphung thar restricted tender lem kan tih hian dan a bawhchhiah nasat zia a chiang em em a ni. Heti taka Mizoram sorkarin dan a pal zut nasa lutuk hi a pawi a, an mi leh sate sum leh paia vur an tum nasat luatah khua an hmu tawh lo a ni. Zpm hruaitute hi mi tha tak tak an nih ringin mipui ten kan han en chhin chu a ni a, nimahsela an kut a thuneihna an awm chiah chuan dan hi an lo pawisa hauh lova a zia lo tak zet zet a ni. Tin he kalphung thar restricted tender lem kan react na ah hian sawi tel loh theih loh chu empanel farm chungchang hi a ni. DPR siam te, project supervision leh monitoring lam khawih tura empanel farm siam hi chu a tul mai thei. Amaherawh chu contract hna thawk tura empanel farm din hi a tul lo khawp mai. Dan lem hmanga duhsak zawng te Contract hna pekna mai mai ni. Contractor ni ngai reng reng lo, register contractor pawh ni lo, dan lem hmanga contract hna lian tak tak pek theihna remchang a ni. He empanel farm hi empanel farm hmanga contract hna thawh theihna dan siam hi a tha lo tak zet a, a chhan chu dan ang taka contract hna pawh la thawk ngai reng reng lo, experience pawh nei miah lo te tan contract hna lian tak tak thawh tir theihna chance a ni. Experience nei miah lo contract hnathawh tir chu hnaina tuar ngei ngei thin. Tin heng empanel farm registration ah hian contract hna an thawh tawh thinna Work done certificate nei a ngai a. Chu chu contract hna pawh thawk ve ngai lo ten an nei thei si lova. Chuvang chuan PWD contractor te work done an hmang hawh ringawt mai a. An hnathawh ni miah lo kha thawk angin sorkarin a lo pawmsak ta vel mai mai ni. Chuvang chuan he empanel farm registration hi a bawlhhlawh ri riau mai a. Dawt bill kan tih ang tho, corruption a ni. Chuvangin contract hna thawh theih nana empanel farm registration hi corruption registration a ni mai. Eirukna kawngka pui a ni. Kalphung thar sorkarah hi chuan he empanel farm hi an tih tawp vek kan lo rin teh reng nen nimahsela a uar uarah an rawn tang ta zawk a. Kalphung hlui sorkar ho pawhin an tih duh loh, register contractor te chhan ve theih loh, Empanel farm te chauh chhan theih tender te an chhuah ta hial zawk a nih hi. Chuvangin kalphung thar restricted tender lem tih a lo chhuak ta hial reng a ni. Tin, Education Department hi contract hna lama dan pawisa lo ber leh a chhe ber pawl an la ni zar zar a, anni chungchang hi kan rawn tarlang fo tawh a, chung chu han thual nawn leh lawk ila. Open Tender lem Breaking News tiin nikum 2024, August ni 24 khan Facebook ah ka lo post tawh a. Chu chu Samagra Shiksha hnuaia Higher Secondary School pathum leh Hostel pathum sakna tur cheng nuai 1073 singkua sangli zanga sawmkua paruk point bial pasarih man Open Tender lem a ni. Chiang zawkin August 25 a tukah 2024 ah tho khan ka rawn post nawn leh a. Hetah chiah hian a nia Education Minister in phone ah min rawn vo a ni ka tih kha. Khami tum khan Kulikawnah Pu Hriata Chhangte te inah PHQ Open Tender lem buaipui a kan awm lai tak a ni a. Inleng dangte chu Pu Ruata Sailo leh Pu Remsanga Supreme Court Advocate te an ni. Khami tuma Samagra Shiksha Open Tender lem chungchanga Education Minister hnena open letter ka thawn kha tender system dik lo a nih zia chu a rawn lang chhuak ta ngei reng a. Nikum 2024 November thla khan loh theih lovin lack of competition tiin an cancel ta rup mai nih kha. A zia lo khawp mai. Tin, heng mai hi an la ni lo. Hmahnia ka YouTube channel a ka rawn react. Supervisor lem hmanga Lawngtlai District-a school 37 repair na a zpm party worker ho hnathawh chhiat turu buru hlawm zia kha kan lo hmu hlawm nualin a rinawm a. Heng te hi pawi tak a ni, pawi tak. Heng avang hian social media leh media lovah pawh Ka sawi nasat em em, ka rawn sawi nawn leh thuak dawn a ni. Kan hriat theuh angin Education Department hi Non-Works Department a ni a, chuvangin he department enkawltu Minister leh Official ho hi contract hna buaipui ve lovin zirna lama Zoramin hma kan sawn theih nan theihtawp chhuah a insawr bing tur an ni. Zirna lama buai viau lova contract hna lama an buai viau reng mai hi kalphung thar ni lovin kalphung dik lo, kalphung letling a ni. Education Minister leh official ho hian keini department hi chu zirlaite tana zirna tha thei ang ber chhawp chhuak tu tur kan ni a, contract hna tih vel hi kan buaipui ve hman lo. Contract hna lo buaipui chiam hi kan subject pawh a ni ve lo, kan interest hek lo. Kan interest leh kan mawhphurna chu zirna tha chhawp chhuah hi a ni mai tiin an works neih zawng zawng hi PWD ah hlan zel sela, maintenance works tlem tlem loh theih loh khawih sela a tawk viau a ni. Chu chu kan ram leh kan hnam tan pawh a pawimawh a ni. Chutiang chiah chuan Health Department te, Home Department te, Social Welfare, Agriculture leh Non-Works Department dangte pawh hian ti vek sela, Zoram hian nasa takin hma kan sawn ngei ang. Non-works changtu Minister leh Official ten contract hna vai bel chhe tel man khawih an chak tlat hi corruption rim a nam a, tin anmahni concern department hmasawnna daltu lian tak a ni bawk. Kan hriat theuh angin Zirna lama Mizote kan hniam zia leh hmasawn kan tul zia hi kan sawi kan sawi a. Chuvangin Education Minister leh Department Official te leh zirtirtu zawng zawng ten name lova zirna lama an insawr bing hi a tul hle a ni. Education Department hi Non-Works Department an nih angin Contract hna lam hi chu khawih ve lo sela. Maintenance te tham te te tih lo chu PWD, Building and Others Department ah pe hmiah hmiah zel sela. Chu chu department tan leh ram puma zirlai zawng zawng tan pawh tha tur a ni. Tin kalphung dik a ni bawk. Zawlnei Saikhuma khan Chakma te khu Lalpan Zoram atangin a bawr ramah a thiar chhuak a nih khu. A la bang tlem teh pawh khu nakinah chuan in la buaipui ang a tih kha a lo thleng dik zel a ni. Chakmai kan buaipui tawh viau a ni. He thu a puan lai kha chuan Chakma ho hi buaipui tham an ni reng reng lo. Tunah erawh chuan kan tan hian an hlawk telh telh a, hling an tling tawh a ni. Zirna lamah kan hniam si, kan that che si. Chakma ho lah hi an tang nasa mai bawk si. Hetia kan kal zel chuan nakin lawkah chuan kan thalaite hian Chakma tlangval ho leh Chakma pa ho hi sar sar an la ti zak zak mai ang tih pawh hi hlauhawm tak a ni tawh. Chuvangin Education Department hian zirna tha zawk aia contract hna an buaipui zawk tlat reng chuan zirna lamah Chakma ho hian min than khalh duak duak ang a. Zawlnei Saikhawma hrilh lawkna angin Chakma ho hi tun aia nasa lehzualin kan buaipui telh telh mai ang. Chuvangin Education Department hian Supervisor lem tih te, Samagra Shiksha Open Tender lem tih te, Kalphung thar restricted tender lem tih te hi buaipui tawh lovin, kan zirlaite hian zirna tha an neih tak tak theih nan insawr bing tawh sela a tul tak zet zet a hun tawh tak zet zet a ni. A tawp nan hei chauh hi han sawi leh lawk ila. Zpm sorkar hian Election campaign lai khan kan danglam bik dawn. Party sorkar ni lo, mipui sorkar, mi zawng zawng huap langtlang sorkar kan din dawn. Contract hna chu contractor chauhin an thawk leh ang. Mla fund chu party worker ho inhlawh nan kan hmang ve lovang. Sorkar dan chu dan ang takin kan kalpui ang a, pawisa kan puk ve lovang a, chhiah kan tipung ve lovang tih te leh thil tha tinreng min tiamin min enchhin rawh u an ti a nih kha. Tichuan, enchhin sorkar chu kum khat chhung hian an intiam ang kha an ni ta em tih chu mipuiten kan hria a ni. Kalphung hlui sorkar te aia tha bik tur leh dik bik tur leh dan ang thapa kal tura intiam si hian an party mite leh an duhsak zawng contract hna pek dan tur an zawng ngat ngat a ni. Tichuan, sorkar hnathawkte Bible, The Mizoram Public Procurement Rules 2020 pawh zah zo lovin kan rawn sawi tak ang khan kalphung thar restricted tender lem te hial an rawn introduce ta rup mai ni hi. A pawi tak zet zet a ni. Kan ngaihthlak tak ang khan Education Department te, Health Department te, Agriculture Department leh Non-Works Department dang te hian an hna tura sorkarin a ruahman hi thawk mai sela kan ram leh hnam tan a tha ber. Civil Works contract hna hi an pute hian an buaipuiin an phurpui ta lutuk a, hei hian an concern leh an focus tur an hna pangngai dik tak thawhna lamah a ti bahlah ta vek niin a lang a ni. Kalphung thar, danglam bik tur leh tha bik tur min tiam a. Enchhin tura mipui min ngenna zozai te kha, khang thu zawng zawng te kha tisa a chantir turin zpm sorkar hian ṭan han la sauh sauh sela. Zorama sorkar kan neih tawh te zinga Pathian hming lam nasa ber, ram rorelna Pathian ram tun din tum sorkar awm chhun, sa i puan sin sorkar awm chhun, Chief Minister leh Party President atana Presbyterian Kohhran upa nei awm chhun sorkar zpm Party hian dan ang taka kal a, rorel a dik keng kawh turin tan han la sauh sauh teh se duhsakna pawh kan hlan bawk a ni. A va bengvar thlak em? A dawt leh kan lo ngaichang zel dawn nia.